Zanina Pathian thu kan zir ho tura kan rawn thlan chhuah chu Thlarauna thil siam dangte nena inlaichinna ah tih a ni. Thlarauna thil siam dangte nena inlaichinna ah tih a ni. Chumi hmain kan hla hnunung atan khan Kristian hlabu number 18 na Aw Lal Pathian i kut chhuak thil siam tinreng tih kha kan thlang duh dawn a, chu chu kan Khuangpute leh zaihruaituten lo an lo inen lawk theih nan kan sawi hmasa leh a ni. Thlarauna thil siam dangte nena inlaichinna chungchangah hei environment humhalh tih hi kan sawi thin a, sawi a tul a, kohhranah pawh sawi a hlawh tam ve tial tial a, thil lawmawm tak a ni a. Zainah hian chung ang pangai laia kan sawi thin pangai ti mai teh ang, chunga chu kan sawi tho vang a, chumi rualin kan sawi thin dan bak step khat kal belh kan tum dawn a ni. Zainah chuan kan sawi thin bak step khat kal belh kan tum ang a, step khat dang kai kan tum dawn tihna a nih chu. Hei khawvela kan khawsak pui ti teh ang, thing leh mau nungcha te thil siam dang te humhalh a tul a ni tih hi chu kan pawm tlangpui tawhin a hriat a, kohhranah hian kan rilru kan pawm dan te kan hriatthiam dan te emaw kan hmin dan te chu inchen vek lo vang a, amaherawh chu tlangpui thuin thil siam dang te hi enkawl a humhalh an tul a ni tih hi chu kan pawm tlangpui tawh awm e. Tichuan, Zainah hian chumi kan sawi ruala kan rilru awm atana kan duh chu thil siam dangte kan tih hian Lal Isua Kristan nangmah ang nangmahin hmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni a tih thu a pek thupek pawimawh pahnihna a tih a kha. Chumiah chuan he kan vengte kan thenawm sap tawnga neighbour an tih chu kan thenawm chu mihringte chauh ni lovin tunlai khawvelah chuan thil siam dangte pawh hi chu kan neighbour kan thenawm kan vengteah chuan tel ve a ngai tawh a ni kan khawvel dinhmun enin he hrilhfiahna hi kan tih zau a ngai a ni tih hi mithiam tam tak Bible zir mite ngaihdan a ni mek a ni. Chuvang chuan i vengte hmangaih rawh kan tih hi a ti a nih hian mihringte chauh ni lovin Pathian thil siam dangte hi kan veng, kan thenawm, khawvela kan khawsakpuite an ni a, chutiang anga taka kan en pawh chu a pawimawh a ni. Tichuan chungte humhalh tulna chuan vawiinah min nawr mek a, hei kohhran ang pawhin nimin piah maiah a tlangdung huapin hma kan la a, kohhran ten thing kan phun a, JSBA hnuaia kohhran ang chuan tiang tak hian hma kan la lo vem aw ka ti a, kan awm lo fo va, tin kan la naupang a, kan hriat loh te pawh awm mai thei a. Amaherawh chu tiang taka a tlangdung huapa kohhran anga hma lakna kan neih hi a la tam lovin a hriat a, thingpun beihpui thlakin ka tan kan han la a lawmawm hle in ka hria. An sawi thin angin khang kan thingphun te pawh kha phun chinah lungawi mai lovin a enkawl puitlin laia kha a hau tak lai leh a pawimawh lai a ni a, chu chu kohhran te ko leh mawhphurhna ah hian a tla tel a ni tih kha i kan hriat pawh a tha awm e. Tichuan kohhran te pawhin tuna kan hmalakna mai ni lo, a aia lian te, kawng dang dang te pawhin hma kan la la chhunzawm zel ang tih a rinawmin ka hria, Pathian rinchhanin. Chuvang chuan hemi kawngah hian kan rilru te pawh kan pek thar a, kan intih chak deuh deuh te pawh a pawimawhin ka hria a. Environment humhalh kan tih hian i thil tih thil tih ve tur tukina Pathian mission lal hna lal rawngbawlna hna tia kan sawi ang deuh khan Pathian hemi Environment humhalh thil siam dangte enkawla humhalh kan tih hian Kohhranin a tih ve theih chuan a tha khawp mai tia thil tha pakhat a hmava lak vena duh a tih a duh lo a tih loh theih chungchang mai niin kei chuan ka hre lo va. Tukina Sunday School a kan zir angin Missio Dei, Pathian Mission, Lal hna rang lal rawngbawlna ah hian a telin chumi chuan a huap a, a bet ve tlat a ni. Thil siam dangte nena rawngbawlna, thil siam dangte nena inlaichinna tha, thil siam dangte enkawltu nihna kha he Pathianina mission kohhran hote min pek. Hnathawh tur min pek kan kova a hngah hian a tel ve tlat a ni. Thil siam zawng zawng te hnena chanchin tha hril tura thupek kan ni. Thil siam zawng zawng te hnena chanchin tha hril tura thupek kan ni a, chuvang chuan environment humhalh kan tih hian thil pen hleh pakhat a va inhman ral ve na a ni lo va, Pathian mission he khawvela Pathian ina hna a ngaih pawimawh zinga pakhat rawngbawlna peng khat a ni tih hi kan rilru in a chian a pawimawh a, social lam thil Hemi a thlarau lam thil ni lo, social lam thil anga va ngaihna te pawh a awm thei awm e. Mahse, chutiang chu a ni mai lo va, chutiang chu a ni mai lo va ni tih lantir tum nan kan thupuiah pawh thlarauna thil siam dangte nena inlaichinna tiin thlarau mi nihna huang chhungah kan rawn khung lui kher a ni. Chuvang chuan thil pen hle a va inhman ralna ni lovin Pathian mission zinga mi ni ve a, a mihringte nena chanchin tha hril nge pawimawh, a thil siam dangte nena chanchin tha hril tih ang zawnga buk tur a ni lo va. Pathianin a chanchin tha hril ro a tih hnuaiah khan a khawi nge lian zawk buk tur, a khawi nge tia insual tir tur ni lovin, Pathian mission khan heng zawng zawng hi a huap a ni, Kohhran te telna tur, Kohhran te tih tur leh hmalak ve na tur a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Hemi chungchangah hian Kohhran ho ten khawvel lam ti mai teh ang, sawrkhar te, ngo te, organisation hrang hrang te hemi chungchangah hian a khawvel huap ang pawhin Kohhran ten chumi lampang Kohhran pawn lam atanga hmalakna chu kan um pha lo em em a, an hnung fe a vawiin keini chu kan kal ve chauh a ni. Thui tak an ni chu an lo pen tawh a, Pathian thu atang se su pawh a ngaihtuah lo pawhin hei hi mihring kan nihna anga kan mawhphurhna a ni an ti a. Chuvang chuan nasa takin ke an lo pen tawh a, keinin hei kan ṭan chho ve mek a ni a, thana tur a ni lo va, amaherawh chu thui tak mi dangte um tur kan nei a, miten tha nasa tak an lo thaw tawh a ni tih hi kan rilruah lo awm se a ṭha ang e. JSBA inkhawmpui rorelah pawh khan hemi chungchang agenda sawihonaah khan ka sawi lang thuakin ka hria a, Sweden-ah, Hmeichhe naupang ti mai teh ang, kum 13, 14 mi tunah chuan kum 18, 19 emaw ni tawh awm e ka en thar leh lo va. Chu nu chu Greta Thunberg an ti a, Greta Thunberg chu chuan pawl kua ah kum kua kum sawm a nih lai vel atangin scientist te thusawi he khawvel environment hi a chhe mek a, khawvel hi lum tial tial a, Chu chuan khawvela nghawng chhiat nasat dan tur te a hriatin a vei em em mai a. Tichuan, i khawvel anmahni ram sawrkhar te, an midangte zirtir tur tein zir tawp nitin hian an sikul bulah sikul kal duh lovin a strike ziah a ni. Lehkha enge hemi banner kan tih ang hi lehkha khawnga ziak ang hi poster hi a keng a, chutah chuan ahh enge environment humhalna tur atana strike neih a neih thu a sawi thin a ni. Tichuan amah mai teh chuan bang nghengin leiah hian a thu mai thin a, chumi keng chuan amah chauhin a ti ngat ngat a, tichuan a ti zel a, hriat a lo hlawh zel a. Chu chuan an ram sawrkhar te, khawvel sawrkhar beng te, UNO beng te a thleng zel a. Covid hun lai chhoah chuan khawvel pumpuiah chu movement, amah atanga rawn intan environment humhal movement chu a darh a. India ramah te, Africa ramah te, Europe ramah te, America ramah te, Australia ah te, Zirlai naupang high school kal lai rual ten a sang telin kawng an zawh mup mup a. Keini ho hi vawiina environment kan nu leh pa te, politician vawiina khawvel hruaitu kum 60 70 mi tena an duhamna avang te a environment an tihchhiat tuartu tur chhuan kan ni keimahni ho hi. Chuvang chuan keini tan chuan eng emaw chungchanga a he thil tih hi a tha tih mai a ni lo va, thih leh dam chungchang a ni. He vawiina environment in tihchhiat hi kan tuar tak tak hunah chuan nangni chu in vaiin thlan a inawm vek tawh dawn. Keini ho hian kan tuar dawn a ni an ti a, an la serious em em mai a. UNO hmunah te thusawina hun khawvel a hruaitu kalkhawmnaah te hun an pe a. Chutiang chuan ram hruaitu puitling pui pui hmaah pawh zam lovin thinrim a hrawk phiarin eng phiarin thu an sawi a. Nangni chuan policy in ti a, heti hian harsatna in sawi a, chutiang ka tiang chuan hlawkna in ngaihtuah a, hlawkna in tum, hlawk in tumna ringawt in in policy siam te a kaihruai a. Vawiinah hian a sawi a sawi hun a ni tawh lo va, a chak a taka chet hun a ni tawh a. Sorkar ina policy in neih te, kalphung in neih te in tih danglam loh chuan a chhe dawn a ni khawvel hi an ti a. Chutiang chuan an che a ni. Naupang te te hava kha uite rim nam aite fun sual chu an ti ve lo a ni maithei. Chungte pawh chu kan tana inenna tur pawimawh a ni awm e. Chutiang chuan hma an la a. E, vawiinah hian Kohhran hoten chung chu kan um ve chauh a ni. Nasa tak an lo ti tawh a, thenkhat phei chuan hemi sanga zakua sawmruk 70 chhova he environment chhia chungchang an buaipui tak chhoh tan tak takah chuan Kristian thurin, Kristiante theology hi environment tichhetu mawhpulpui lian ber pakhat a ni. An thurinah hian thil siam dang zawng zawng te chu duh duh a hmanrua hman theih tih che reuh a, mihring nawmsakna, mihring hlawkna tur atana hman theih angin an thurinah hian an inzirtir a. Chuvang chuan Kristiante hian environment chhiatnaah hian khawvel pawl zingah, khawvel sakhuana zingah Kristiante aia mawhphur nasa an awm lo an ti hial a ni. Chu chu a dikna chin pawh awm awm e. Za za chu dik kher lo a nih pawn chung chu dikna chin a awm awm e. Chuvang chuan Zainah hian kan hriat tur atana pawimawh chu Pathian thu hriat thiam dan, Bible chhiar dan dik lo te avang te, duamna te avang tein, Thil siam dangte nasa takin kan ti che reuh va, vawiinah hian Lalpan thil siam dangte nena chanchin tha hril tura thu min pek hi a taka kan ngaih pawimawh leh a, Kohhran hoten kumina kumpuan thu ah enge hmalakna tur atana environment humhalh tih thupui kan neih mek hi insanmarna remchang Pathian duhdan zawnga thil siam dangte nena kan inkar siam thatna remchang atana kan hman a, he thil siam dangte nena rawngbawlna hi Pathian mission, Lal hna, zingah a tel ve a, a pawimawh a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle in ka hria. Chuvang chuan Bible chhiar dan dik. Pathian ruahmanna hriatthiam dan dik te, duhamna ina min kaihhruai a min nawr kal ringawt loh te a pawimawh dawn a ni. Tichuan kan tana chelh pawi hial khawpin kan vela thing leh mau nungcha te thil siam dang te kan ti che reuh a, kan tana pawi a ni tih kan hria chiahin kan harh chhuak a. Kan tana pawi a ni hei a. Kan tan a lo pawi riau mai a, hei khua te pawh lum a kan tia chumi atang chuan kan harh chho tan a, environment humhalh kha kan vei tan chho a nih chu. Chu chu zainain a tawk lo ka ti duh a, chuvang chuan i step khat kan sawi thin dan bak step khat pen kan tum ka tum a, chutiang chuan sawi ka tum ka tihna chhan a kha. Mihringte tan a pawi a ni tih kan hriat chinah kan harh a. Thil siam dangte hmangaihna leh anmahni enkawl duhna kha min ti harhtu a ni lo a nih chu. Kan tan mahni hmasialna bawk a nih chu min ti harhtu a chu. Thil siam dangte hi kan tana an thih hi an thih leh thih lo hi kan tana pawi emaw pawi lo lam a ni lovin chumi lam zawnga hlawk kan tana hlawk leh hlawk lo lam zawng ngawt a thlu lovin Pathianin kan thenawm he khawvela kan khawsak pui tura min pek te an ni a, anmahni enkawl a hmangaih hi kan mawhphurhna a ni tih hriatna in min tih harh tel a pawimawh hle in ka hria. A awmzia chu mihring dah pawimawh lupna. Mihring dah pawimawh bik lupna theology atangin environment siam that kan vei pha chauh tihna a ni. Chu chu hnawl tur ka tihna a ni chuang lo, mahse a la tawk zo lo kan tihna chu a bak step khat kan kal a ngai. Mihringte tana pawi vangin kan cheng a kan siam tha ang a tha reng. Mahse a la tawk lo, chu aia kawng tha zawk chu la awm a ni tih zainain sawi kan tum a ni. Mihringte kan tawlh kian hret ngam a ngai. Pathianin khawvel a ruah khawvel a ruahman danah hian mihringte chauh min ngaihtuah lo va, Pathian plan ah hian lei thar leh van tharah pawh hian leh vawiin khawvel mekah pawh hian Pathian ruahmannaah hian thil siam dangte an tel ve a ni tih hriat tur a ni. Mihring chauh indah pawimawhna, uchuak taka mihring dah pawimawhna theology, anthropocentric theology an ti a. Mihring mihring dah pawimawhna atanga engkim thlir veka engkim teh a hmalakna tur te pawh duang chu theology ni lo chuan mihring dah pawimawh uchuakna theology chu hnawlin Keimahni kan tawlh kian ngam hret a ngai a ni. Kan hlawkna tur thlir chung chauha veitu ni lovin mahni inphatna rilru kan put a ngai a nih chu. Kan dam rei theih nan, khawvela kan khawsak theih nan, khawluma ziaawm theih nan tih vang chauha veitu ni lovin, Mahse, Zainain keimah ngei pawh ka insawi chhan duh a chu. Kan ti tak tak dawn a nih chuan nang leh kei hian kan lifestyle, kan nun dan phungthlak danglam lovin environment hi kan humhalh tak tak dawn lo. Nichinah pawh Group YMA hnen atangin ngenna kan dawn kha. Plastic no i hman leh ka hman. Polythene i hman leh ka hman thin khawsak ti awlsam em em tute chungte thlau thla hret lo chuan kan humhalh zo tak tak dawn lo. Kuhva huana kan hlawkna tur tlem te tal sa thla lo chuan kan humhalh tak tak dawn lo. Kan nun dan phung pakhat mah ti danglam lova humhalh thei a ni lo. Chuvang chuan a man pek ngai a ni. Mahni hmasialna atang ringawt a humhalh kan tum chuan kan fail dawn. Mahni inphatna rilru nen che chhuah ngai a ni. Chu chu Krista rilru. Philippi bung nia mi kan chhiar thin. He rilru Krista Isua pawh awm kha nangmahni a awm rawh se. Ani chuan Pathian anga awm a, Pathian tluk a awm chu thil thlak hlel hleih theiah a ruat lova, bawiah a insiam a. Thi khawp hial a thu zawmin Kraws a thihna chu thlang a, chu inbun ruahna, tawlh kian ngamna, insiam that ngamna tel lo chuan kum nga dang pawh Kohhran ho hian thupuiah he thil siam dangte humhal leh enkawl hi hmang leh mah ila awmzia tak tak a nei zo dawn lo. I khawsak a ti har hret dawn. Ka khawsak a ti har hret dawn, a nghawng danglam hret dawn. Chumi chu kan peih lo a pumpelh kan tum chuan humhalhna awmze nei engtinge kan tih ang? Pathian lawmtlak thil siam dangte enkawlna leh humhalhna kan lut zo lovang tih hi a rinawmin ka hria. Chuvang chuan kan kuhva huan a tam vang emaw, tui hna a tlem tak vang emaw, khua lum tak em avang chauha veitu ni lovin, Thil siam dangte enkawltu rilru, an hnena chanchin tha hriltu rilru kan put a ngai a ni. Chu rilru chu kan put a ngai a, chu chumi tur chuan kan pian thar a ngai nih chu. Pian tharna chi khat kan mamawh nih chu. Kan Mizo thlarau mi hmasa te kha Thil siam dangte nena inlaichinna chungchangah hian thenkhat kha an lo thuk khawp mai a, hei Pu Chawngkhupa chanchin te pawh an sawi thin a, a ramsa te pawh ti khua vawh changa a riahpui a Pathian ina pek te a rul te pawh ina ramsa dang te pawhin an hlauh loh thu te a vawiin thlenga an hla phuah te thlarau lama thuk tak mai kan sak nin lo te kha. He thil siam dangte nena inlaichinna chungchanga thlaraunain an lo thuk em em mai a. BMP thu zir mek, nikuma an thu zir zawk chu an thu zir mek ni lo. Nikuma BMP thu zira zirlai pakhata tirhkoh hming a sawi tun hma tirhkoh hmasa lam deuh ti mai teh ang. Chumi hming a sawi a kha ka hre ta lo va. Rawngbawla a kal chhuahna ah a thlenin nu chuan lo atangin tuai ngawt a lo a rawn hawn a. Tichuan a fate lawm atan tiin a ke thlawn vek a chuan a fate kha a pe a. Tichuan chu tirhkoh chu chaw a nei dawn chuan an tawngtai ta a, chhung inkhawm tawngtai kan tih ang hi niang chu. Chu tawngtaina ah chuan Aw Lalpa he khawvelah hi zawng tuai ngawt te nen kan rum za tlang a nih hi tiin a chham a an ti a. A a thleng thlenin nu tan chuan inthlahrun awm viau mai thei a, mahse kan sawi tuma chu chuti khawp chuan an lo thuk a ni. Thlarauna thil siam dangte nena inlaichinna kawngah tuai ngawt te rum ri hre thei tura thlarau bengvar an nei tihna a nih chu. Thil siam dangte na tuar rum ri hre thei tura bengvarna chu thlarauna chu vawiinah hian kan mamawh a ni. Mihring mahni hmasialna beng ringawt chuan chu an rumna tuar aw chu a hre thei lo. Kan thinlung a khawih che zo lo. Mahni hmasialna khat Chumi atanga mihring dah chung nuna dah pawimawh u chuakna theology atang chuan thil siam dangte na tuar rum ri a hre thei lo va. Kan beng angawnga an rum thawmin kan nun a khawih ke zo lo va, a khawih che zo lo va, kan thinlung a ti tuiral zo lo. Thil siam dangte rum leh tuar thawm hre thei tur thlarau bengvar chu thlarauna chu kan mamawh a. Thil siam dangte lawm leh Pathian fak thawm, chumi mawina leh ropuina hre thei tur thlarau bengvar chu kan mamawh bawk a ni vawiinah hian. Tlaiah sava zingah sava an lo chiar nak nak a emaw ramah ramar a lo khuang a, a sava tui dawn em ti tu ringawt ni lova Lalpa'n fak an chawi mawi a nih chu a va mawiin a va ropui em ti thei tu beng kan mamawh a ni. Thlarauna thar kan mamawh a ni. Chuvang chuan thil siam dangte nena kan inlaichinna chungchangah hian thlarau mi nih a va tul em? Chu thlarauna chu vawiinain kan mamawh a, thil siam dangte nena inlaichinna thar min neihtirtu tur thlarauna. Vawiinah hian chu thlarauna chu khawvelin a mamawh a. Sanga chakua sawmruk sawmsariah chuan Kristiante hi thil siam dangte tih chereuna kawngah, environment tih chhiatna kawngah, thil siam dang thil siam dangte tih ruma tih chereuna kawngah a thaw hlawk bertu an ni an ti thin a, dik pawh dik thui viau ang. Vawiinain unaute u chung chu letling thawk a. Buddhist te kan hriat thin ang, thil siam dangte nena ngil chunga ngil neihna leh lainatna ngah tia kan hriat thin ang hi ni ve a, an rum thawm, an lawmna hrethiamtu chutiang Kristian chu kan ni a, chu thlarauna khawvel ina mamawh chu Khawvel damna tur atana nunpuitu leh pe chhuaktu kan nih a pawimawh a ni. Chu chu eco-spirituality, thil siam dangte thleng phak thlarau mina tiin an sawi thin. Thil siam dangte thleng phak thlarau mina vawiinah hian Kohhranin a mamawh a, khawvelin a mamawh a. A tichhetu a min puh thin te chu mi lan chhuah tir tur chuan khawvelin min nghak a, midang hma hruai tir tawh lovin keini hian thil siam dangte nena chanchin tha hril hi i la tih tak thar leh ang u, i ngai pawimawh thar leh ang u. Chu thlarau na chang tur chuan in ngaitlawm a simin i tawngtai ang u. Kan hmani lai ni maiah. Sual thupa chawi tawngtaina kan nei dawn. Chumi ah te pawh chuan chu kan lo nun dan thil siam dang te tina a, mahni hmasiala mahni in hmangaih ringawt a min nun tirtu chu nun atang chuan chu nun avang chuan Pathian hnenah ngaihdam dil ila, chu thlarauna kan neih theih nan chuan mihring te i tawlh kiang ngam ila. Keimahni chauh hi Lalpan a plan ah hian min tel lo, a ruahmanna ah hian keimahni chauh hi min ngaihtuah lo. Thil siam dang te pawh ngaihtuah tel ve ni tih hria ila, duamna hnehin chu thlarauna chu kan neih theih nan duamna hnehin rilru thar i pu ang u. A tawp atan chuan plastic bottle kan hman hi ral turin hetia kan paih thin a hi ral turin kum 450 a ngai a ni. Plastic polythene kan khai thin a hi ral turin kum 20 vel a ngai a ni. Plastic no kan tih ho a hi ral turin kum 30 emaw a then chu an siam dan tha ho chu kum 500 ngai te awm a ni. An luang ral mai mai lo va, khawvelah hian thil siam chungte chu tuipuiah te tam tak an paih a, luiah te an paih a. Thil siam dangte tan harsatna leh thihna a thlen a, kan lei a ti nghet lo a chung plastic te chuan a a pollute a ni. A ti tawp a, a ti hnawk a, khawvel a nghawng a, kan nun hona thil siam dangte nena kan nun hona a nghawng buai a ni. Vawiinah hian unaute u thlarauna thar kan mamawh a, thlarauna chi hrang hrang kan sawi thei ang, zai hlim lawm lam thlarauna te a tha vek a, Thlarauna ki dang dang pawh la awm ang. Vawiin chung thlarauna chi hrang hrang zinga kan mamawh em em chu thil siam dangte hnena thleng phak thlarau mina, thil siam dangte nena kan inlaichinna, siam tha inlaichinna thar min neihtirtu thlarau mina kan mamawh a. Kumina Kohhranina hmalakna kan kalpui mek hi remchangah hmangin, Thil siam dangte hnena chanchin tha an mamawh tak petu ni turin Kohhran hote i intichak tharin kan rilru i siam thar ang u. Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se.